Awle chi bei vek ule tunah chuan tun video ah chuanin tunlai Zoram leh thil thleng leh ka ngaihdan rawn sawi lan ve mai mai ka duh a hriselna lampang huang kha chu a remchan chuanin kan rawn ti nawn leh tur a ngai ila chuan a hmasa berah a hmasa berah an ti ila han sawi tan nghal pawp pawp mai ila tunlai kan Zoram leh ram dang khawvel pumpui pawh ti ila kan sawi sual em lo ang chu maw engpawh ni se Mizoram pawh kum kum tir atang khan corona covid 19 corona avangin tun thlengin kan buai em em a he hripui chimawm tak hian mi hausa leh rethei hmeltha leh chhia mifel leh misual pitar putar naupang hmeichhia pawh eng mi pawh ni se thlei bik nei lo leh lei natna nei hauh loin mihring nun tam tak a laksak a a ban phak apiang mai chu a ti buaiin ti mai ang maw a ti buaiin harsatna tam tak a siam a siam sak a ni he hri hian chuan Mizoram bikah hianin hripui covid 19 kan tih avanga nuna chan tawh hi tunah hian 98 kan tling tawh a chanchin thar te social media lam te han en kual ila hripui vanga harsatna kan tawh hi hmuh tur hi engtik lai pawh hianin a awm reng bawk nen a mangan thlakin rilru a hah duh hle a ni keini mirthei leh eizawnna mumal pawh nei lo nitin ei ei khawp pawh Pathian zarah kan hmu tawk tawk chu a ni si a rilru chu a hah ve lo thei lo mahse Pathian nung inngahna tlak kan nei miau alawm chuvang chuanin Pathian in a innghat phawt ila ih Pathian in kan tana tha turin ro a rel zel ang chu chuan hripui avanga Zoram pum kan buai laiin ramri lamah buaina a lo awm ve bawk nen ramri lah hi chinfel hman rang tawhin chinfel dah tur hi an ngaihtuah reng a kan ram hruaitu ten tunah pawh kan CM zawm tak Pu Ramte hianin ramri chinfel dan tur tha deuh ka hria a tih a sawi duh si lo a heng te pawh hi a buaithlak a a sawi a sawi lan chi loh a ti deuh nge maw ni zawk ni ramri ah hian tunah hian kan buai thar leh a ti hianin tha kan mizo thalai ten hliam te an tuar a an thisen te a chhuak a chuan khulaia huan neitute pawn an thlam te leh an huan thlai te an chanin tih chhiat sak te pawh an hlawh nghe nghe a nih kha maw chuan chu mai pawh la ni lo ih vawk hri pul vawk pul hri in Zoram hmun thenkhat tibuaiin lungsen khuaah phei chuanin vawk thi an tam tawh em em a chhungkaw engemaw zatin ih. Veng ram hrang hrangah Mizoram pumah an ran bul vawk te chu mit khap kar lekah cheng nuai tam tak man an chan tawh bawk a amah an thlakin rilru a buai a awm ngaihna pawh a awm lo a ni ber mai tin vawk hri leh mihring hri kan ti mai ila covid 19 mai chuan harsatna min siam hi a la duh tawk lo ni awm fahran hianin Burma lam kan unau ten buaina an lo tawk ve bawk nen an sipai sual tak tak te thuhnuai a awm duh tawh lovin harsatna tam tak an tawk a social media leh T_V ah chanchin thar news ah te kan hriain kan hmu vek ang a thenin nunna an chan a an khawih thlak awmin an lainat awm em em a ih tih theih kan nei tlem em em bawk si a an tana tawngtai sak te kha. Hei an phu ngawih ngawih ka ti bawk a chuan a mang an thlak tak zet ka ti a ni tin hun a kal zel a Burma ram chhung chauh an buai ta bik lo a Burma lama kan unau te chuan an sahimna tur zawngin Mizoram lampang an rawn pan a mi engemaw zat chu an rawn ral tlan leh ta a ni mahse Mizo nge nge ral tlan te chu lo hnar a aw lo hnar mai loin tlawmngai pawl hrang hrang leh mimal ten theih tawp chhuahin an lo welcome a an awmna turin buk chenna tur in an lo sak sak a tin ei leh in tur nen mutbu te silh leh fen thleng pawh aniang damdawi thlengin an theih ang angin kan Mizopui khaw thenkhat ami te chuan an lo dawngsawng zel a. An theih tawpin an lo tuam hlawm a ni. Mizo nih an va ti nuam. Mizo nih an va ti nuam thin tak em. Mahse maw, chu mai chu Zoramin buaina kan buaina kan ti dawn nge rilru khawih thin thin thawng em em mai kan ti dawn. Mizoram mipui min bara khaihtu tun hnai mai kar hmasa a thil thleng Ngopa khua leh Kawlbem khuaah a thleng leh a nih kha. He thil thleng kher kher hi chu he thil thleng kher kher chu kher kher hi chuan rilru a khawih in thin a khei zak mai a, mahni mihring pui kha ti tak mai a han nghah nghah mahni mihring pui kha ti tak mai a hnaisa a an nunna hial lak sak duh khawp a Ngopa khua NGO pawl pakhat inti tena daikhan lama an han sawi sak dan te kha ka pian a ka pian a hnu lamah thil thleng ka hriat tawh zawng zawng zinga hetiang lampang thleng thil thleng ka hriat tawh zawng zawng zingah chuan a rap thlak ber pawl ka tih zingah leh nun rawng ber ka tih zingah top three ah top three a lang phah ka mimal ngaihdan pawhin ka dah hmak mai tichuan chanchin kan hre zel a. Zel bang lai hial khawpa mahni mihring pui nghaisa hlum thak duh zingah khanin hmeichhia pawh an tel ve nia mawle. Kha hmeichhia pahnihte kha maw? Ka nu te emaw, ka nutei ka ni te emaw kan chhungkhat leina hnai mai pawh ni loin ka hmelhriat te an ni lo hi ka lawm viau a ni. Ti mai ang maw? Ka lawm zawk a ni. An chhungkua hmelhriat nih pawh kha zahthlak khawp a ni ka ti ang ang. Rilru pu duh hmeichhia leh nghal. Chuan maw mi vawhlum ka ti dawn nge mi sawi sa hlum tu te u hei hi in hre ngai lo mi aw kan police Zoram police tha leh zahawm tak tak fel tak tak te pawh hian e thu neihna sang tak tak chu an nei teh meuh mai mahse mi nunna lak theihna dan hi an nei miah lo chu mai pawh a la ni lo tualthat te pawh hi ih khatiang tak khan tualthat a rinhlelh te pawh hi an dawp ka hre ngai lo reng reng police hianin chuan chu mai a la ni lo a mi an man dawn reng reng pawhin restaurant an neih loh chuanin an kal ngut ngai lo leh F I R an theh lut a restaurant khan an pek nghal ngai an pek chhuah nghal loh chuan an va mi hi an va man ngawt thei chuang lo chuan chu mai pawh la ni lo a mi in dap phalna a neitute an awm lai emaw an awm loh lai pawh ni se mi in dap phalna an dap dawn chuan search warrant an neih thlap te pawh a ngai ve bawk chuan mi sawi sa hlum tute khan an mi man an sawi sak hlum lai khan an sawi sak lai khanin an dawp vel lai khan nuam an ti em an hlim em. Tin, an harh fim em? Tih te kha hriat a chak a, ruihhlo do pawl in tih chuan engmah rui ti si chu engmah rui lo tura kan ngai deuh tawp mai a, mahse harh fim kar chung chuan khatiang kha engtin nge an hetiang thil kha engtin nge an tih theih zawk ka ti a ni. Tin, thil pakhat kan sawi leh lawk ka hrilh leh lawk anga an lo hre ve thei tur a ngai ila mi dawp tu te kha N G O pawl Ngopa khua N G O pawl te kha maw khatiang mi sawi sa hlum tu te zinga mi te khan in fa in fapa te khan hmeichhia a bikin Kawlbem khua nula ngei mai kha lo pawng sual ta se la emaw in fapa te khan kawl lo pawng sual ta se la chuan in fapa te kha kawlbem hruaitu eng pawl emaw khan kawlbem khua nula pawng sual tu te kha lo manin hruaitu eng pawl emaw khan sawi sa ve in vawhlum ve se la emaw vawhlum kher lo pawhin damdawi in a luh ngai khawpin lo sawi sa ta se engtin nge in chhan let ang tih kha ka hre chak khawp mai a hetah hian ka ngaihdan ka rin dan dik tak chuan ih lawmthu in hrilh zawk dawn nge emaw in tawngtai sak dawn nge tih te nge in ngaidam mai dawn tih ah khan chuanin kei chuan ka ngaihdan dik tak chu tuna in thil tih ang tho hi tih ve mai in duh leh mai lo maw tih kha ka rilru a awm nghet bur chu a ni. Tin, khatiang kha ruihhlo kha in man a nih pawn a dang a la nei dah that kha. in lo hria nih pawn nangmahni khan dawp lo khan thuneitute hnenah han pe ula, an nin that thiam leh dan dik tak hmang kan police fel tak tak te leh tha tak tak te kan nei a, khang te khanin eh an dap chhuak mai dawn a ni dan ang thlapin tah chuan in hming a lo tha zawk ang a, in hnathawh timang in hmalakna ruihhlo do kawnga in hmalakna kha a chak sawt zawk ang a, mipui thlawpna pawh in hlawh zawk ngei ang tih kha ka rin dan a ni bawk ka ka rin dan leh ka ngaihdan a ni bawk a a dik pawh a dik ang tih kha ka sawi ngam a ni chiang takin confi takin chuan tuna thihna hi a vawi khat thlenna mai a la ni lo leh nghal a chuan a tawp lama ka sawi duh leh pakhat chu. Kum sanghnih sawmpali kum em ni kha aw ka hre chiang ta chiah lo a, eng pawh ni se, eng kum pawh ni rawh se. Kawlbem khuain Baptist Kohhran din an tum a, an tum khan inphal lo niin ka lo hre nghe nghe tawh bawk a. Kan ram hi sakhaw zalenna sakhaw zalenna ram a ni a, eng sakhua leh Kohhran pawh ni se a duh apiangin an zawmin an awmin an pawm thei. an pawm thei bawk a ni tih kha ih in lo hre lo amawn chu aw tih te kha ih ka ngaihtuahna lo awm mai mai chu a ni bawk a ni chuan chutih rual chuan Kawlbem khaw mipui te leh Pu Daikhan lama chhung Pu Daikhan lama chhungkua te lawrkhawm chhungkua lawrkhawm channel chhungkua chuan thinlung takin kan tuarpui tak zet cheu a ni tih hi min lo hriatsak hram dawn nia. Chuan sawi zel dawn chuan sawi tur a tam lutuk tlat bawk si nen duh tawk phawt mai ila tawp lampang hnaih te hnaih tawh ta ila tawp ber atan chuan in thil tih tawh chu ko kir ko kir theih a ni tawh lo a tui bua a ruh theih tawh loh. Maw tui bua chu leiah tui a buak chuan a ruh theih tawh loh. Mahse in nunna in la chan lo a, hun tha in la nei a, chuvang chuan in lam let a, insiam thatna hun in la neih hi in van neiin in lawmpui awm ka ti a ni. Chuan Zoram mipui ten in tan kan lo tawngtai sak dawn cheu a nia. Chuan hetiang thil hi ih thleng leh tawh loh se tih hi Lawrkhawm Mizo Channel chhungkua tena kan tawngtaina a ni bawk a ni. Awle khati zawng kha tun tuma kan video rawn tih chhuah theih chu a ni leh ta a a in Lawrkhawm Channel min lo thlir sak a min lo subscribe tu te in zavai chungah lawmthu ka hrilh chu ka sawi bawk a ka aw te ngaihthlak voice te ngaihthlak a nuam lo emaw sawisel ngai lai leh beng tikham te a lo awm anih chuanin inhriatthiamna ka rawn ngen nghal bawk a ni e awle video leh pekah ka inhmu leh theuh dawn nia i lo in enkawl tha ula dam takin inhmu leh hram kan tum dawn nia in zavaiin ni hman nuam muttui mang tha vek ule.